Hawngzali 40 khanin nghawng tha a nei tih hi chu chiang chho ta viau mai a. Ruihhlo dawhna kawngah hma kan sawn a, tin mahni veng chhunga ruihhlo zuar awm te pawh kan ngaithei lo chho viauin a hriat a ni. Ni 26 April kum 2025 zingkarah khan thil pakhat a thleng a, engpawh ni se kan in anga khawi khua nge khawi hmun nge tih chu in hrethiam mai ang chu. Angin kan duh lohna lantir turin All NGO leh VC te kohhrana kan hruaitute joint meeting an nei a, tukin zingah au rual ni se tiin thu kan pass a. Chumi ang chuan hma kan han la a ni a, tukin zinga rawn kal khawm zawng zawng te in zavaia chungah lawmthu kan han sawi a. Chutih rual chuan hetia kan au ringawt a hi enga ti nge in va ti vut vut ve min ti ang tih te kha kan hlau a. Ruihhlo check hian kum thum dawn chu hma kan lo la tawh a, vawi tam tak kan inman sak tawh a, FIR te kan theh lut a, chutiang chuan a paih pawh hi kan paih tam tawh a ni. Chutiang ang chuan nasa takin hma kan la a, tih rualin an inah hian MHEP te, Kohhran hruaitute, YMA te zu zuar tawh lo turin ngenna kan siam thin a, kan leng thin a, tawngtaina te kan nei a, chutiang chuan hma kan lo la tawh a ni. A rum deuh leh rum lo deuh te pawn kan ti kual thin a nih ber chu. Marawh chu vawiin thleng hian awmzia la awm lo va. Hengte hi kan hmalakna awm leh thei nih kan hriat avangin tukin zingah hian au rual turin joint meeting in thu kan ti tlu a. Chutiang chuan tukin zingah hian helai hmunah hian kan kal khawm a ni tih kha kan lo hmalak tawhna te nen kan han sawi a ni. He chumi zawhah chuan kan kan au rual dawn a ni. Pakhatnaah chuan Khawngbawk veng chhungah zu leh ruihhlo zuar ka tiang a, mipui lamin an awm kan rem ti lo kan lo ti ang. Pakhatnaah chuan an awm kan rem ti lo kan ti dawn a nih chu. Tin, pahnihnaah chuan sorkar leh khawtlang duh loh ruihhlo zuartu Lalduhawmi hian zuar tawh suh se kan ti ang mipui lamin. Pahnihnaah chuan Lalduhawmi hian zuar tawh suh se kan ti dawn a ni. Pathumnaah chuan chhiatna tinreng thlentu ruihhlo hi ka ti ang a, mipui lamin kan do zel dawn kan ti dawn a ni. Pathumnaah kan do zel dawn kan ti ang. Palinaah chuan tuna kan hmalakna hian awmzia a neih loh chuan kan ti ang a, mipui lamin na zawka hmalak ni rawh se tih kha kan au hla leh tur a ni. Sawi tawh ang khan tukin zingah hian hetia au hi kan duh dan a ni bik lo. Marawh chu hmalakna kawng awm chhun nia tun dinhmuna kan la hriat avangin kan au rual dawn a ni theih patawkin kan au ang a. Hei tunah hian video covering kan ti mek a, chuvang chuan ti ve si khan ning nel zet te khan kan piang e, naupang te kha puitling pawh ni sela ring thei ang berin kan au ang. Vawi thum au kan tum dawn nia aw. A hmasa berah hian an awm kan rem ti lo kan ti ang. Khawngbawk veng chhungah zu leh ruihhlo zuar. An awm kan rem ti lo. Pahnihna, sorkar leh khaw. Umm, khatiang kha thil thlen dan chu nia khawng bawk a tiin ka hria. Engpawh ni se hei an din na hi hemi hi ah ruihhlo zuar te in chu ni ngei tur a nia kha hawng zali 40 te in kawt a an pung khawm ang deuh khan ah pungkhawm te hi chu in engzat nge aniang ka hre lova a khua hi an lo thahnem viau pawh ni thei a in ngaihtuah chuan maw. Tiang te khan i tiang hianin kan do rap rap chho tawh mai a, hma kan sawn chho viau mai ruihhlo do kawngah hian a tha ka ti lutuk ringawt. Hei tluka pawimawh hi awm chuang lo tin mipui kan tan ho a, kan tih tak tak hi chuanin eh thil hi ti thei loh hi lo awm lutuk lo a nih hi ka ti ta. Ruihhlo te pawh ka han do a, a huho va ka han tih tak tak hi chuanin. Ah mi hausa an ni emaw, mi nei nung an ni emaw, ah hetah mi berh ve teh pawh ni se thil tih theih lutuk kha an nei lo thin a. Dikna tana mipui kan pun khawm tawh chuan ti teng aw, thil dik a nih chuan chutiang chu ni. Hetiang rap rapa kan tih chhoh chuanin kan ram hian hma sawn chho ngeiin ka ring a tin, thil pakhat sawi bel duh ka nei a hetah hian. Chu chu eng nge kan tih chuan ruihhlo ah chuan kan harh thar ta a lawmawm. Amaherawh chu corruption maw officer kan han sawi a corruption kan rilru lo lang thin ang te, politician kan han sawi a kan rilru a corruption lo lang thin te hi Image lem a ni lo a nih chu. Corruption hi awm ngei a, corruption hi an ti ngei a, kan hria a. Chumi vang chuan politics chu luh chilh chi ni lo e, a tenawm em mai te kan ti thin a ni tiraw. Chutiang chuan eirukna, contract chungchangah te pawh nia hrang hrangah anmahni income phu lova in nei tha te pawh an awm a ni. Khatiang te kha tuna miang tho hianin an hausa a nih pawhin Han au khum leh piap piap mai lang chuanin a va nuam dawn em tiraw kan ram chu thalai tam tak kan inlung rual anga ka han do rawn tak tak chuanin hetah a kohhran atang pawn an ti anga politics atang pawn hetah an rawn ti bawk anga chuan thalai te mipui tena hetiang anga kan duh lohna kan lantir a huaisen taka ka han tih pap pap tawh chinah chuan kan ram chu Corruption free a nih loh theihna tur bik hi ka hre lo reng reng maw? Corruption free hi engtik ni emaw chuan kan la ni mai thei ni. Chutiang te chu thil awm dan a ni. Engpawh ni se ATL road ah kan kal ang a, ATL road chungchangah hian sawi a tam a, umm pawisa lak pen tih te a rawn ri ni. Engpawh ni se hemi chungchang hi kan thlir ho vang a, hei Pu Mathlana telephone conversation ngaihthlak tur a awm a, hriat tur a awm a hemi ATL road chungchangah hianin. Hetah hian thu chiang chu kan hre turah in ngai ila, in en tiang aw. Aw in record kha kan ring mai ang nakinah rawn min rawn pe ve mai rawh u. Awle awle chuti zawng chuan Pu MSC hi lo pe ve mai rawh u. Awle awle. Keini pawn document ah kan mamawh dawn sia. Tikhan loudspeaker in awm khawm em? Loudspeaker a dah kha pawi miah lo nia. Aw aw. In awm khawm chuan. Chuan Nizanah pawh CM kan hmu a, nimin piah Nizanah kan hmu bawk hei Pu Muanpui te nen. Nizanah phei chuan in mla ho te kan tel vek a, nizan pawh dar 11 kan tel a, kan thleng a, CM ah Pu BBC a tel bawk a, Pu PC a nen Pu Muanpui te nen kan rel ho a. Chuan In inhriat tura chu a hmasa berah chuan sawlai kawng saw a a tha kan duh sia kei pawn a tha ka duh a. 45 a kha pawh let hrim hrim in duh chuan a pawh let thei a, amaherawhchu kei chu a tha zawk ka duh sia. Tuna CRRI kan tih fo nuai 20 kan pek tawh te khan assessment a rawn nei anga nuai 20 kan pe tawh sia an rawn kal tawh sia assessment an tih tur hi kan nei dawn a. Amaherawh chu chulaia Vaibel chhe 45 kan ti a, a hran atanga kan ti a, kan pek rawih chuan an in assessment a rawn tih chuan 45 ai pawn a tam dawn a, i nuai 20 kan pekna tur kha hna kan pek a ngai ni. Tuna kawng saw assessment an tih chuan a hranin sanction tia Vaibel chhe 45 aia tam pawh kha incheng khan nuai ka lo ti palh a, Vaibel chhe 45 ai pawn a tam kan ring a ni. A tha law lawin Mizoram PWD kan ring lo tihna ni lovin an inkhawl tha an nei zawk a CRRI in. Chuvang chuan kan chah chhuak a ni. Pawisa kan pe tawh sia. Khawl tha an nei zawk a a tih lai khi chu a dikin ka ring a hei kan PWD te hi kan hre chiang a. An tha lo e kan tihna chu ni hauh lo amaherawh chu equipment maw a hmanrua ah hianin phai lampang changtlung zawk te chuan tluk dawn lo tih hi chu thil chiang tak a niin ka hria. Chuvang chuanin tuna an ti tina hei MZP hruaitu leh sorkar inbiakna in tih a hnuaiah hianin MZP hruaitu nena inbiakna pawh hianin hetah sorkar lampang kha chuanin a tha a tlo tura kha an duh tih kha chu a rawn lang chiang viauin ka hria a. Engpawh ni se Kawng tlo lo hi kan buaina a nih kha maw kei pawn ka lo sawi fo thin a chu i hman deuh ah pawh kawng an chhe deuh tak tak mai chu a chhia tih ah khan mi tam tak chu an buai a amaherawh chu kei ka buaina zawk a chu kha kawng chhia kha engvai nge tlo lo em em an siam lai khan an va ei run sa awm ve maw material than hmang lo mi lung than hmang lo mi alkatra than hmang lo mi quality tha hmang se. Hei ai daih rei ve deuh thei tur hi chu ni mawle tih hi a pawimawh a ni. Tunah pawh hian hemi issue hian an lut ang, hemi game ah hianin zpm hi an lut ang tih hi lo awm ka ti viau mai a. Khami sawmli panga hnuhkir leh chungchangah khanin anni kha chuan in duh chuan in la thei a, amaherawhchu a ai tha zawk kha thil tih thei a ni tih kha a rawn sawi kha a ni mai ta. Chuvang chuanin kei ka duh danah chuan thil siam hi tlo se ka ti. Maw thil thar te hi nei zung zung lo ila, amaherawh chu kan neih chhunah hi a man to deuh pawh ni se, tlo se, quality tha se tih hi keima mimal tak pawh ka lo duh thin dan a nia. Chuvang chuanin kawng chhia an buai luai luai a, tiraw kawng chhia an ti a, amaherawh chu a chhiat chhanah khan tuman buai lo. Engvai nge a daih rei lo em em tihah tuman an buai lo. Kei erawh chu khamiah khanin ka lo va buai thung a nih chu, tute siam nge, engati nge va to lo ve tihah khanin kan buaina zawk tur chu niin ka hria. Tunah pawh hianin ih a quality chhe zawk ti mai teh ang aw hetah hmanraw tha lo zawk nen khan siam se a chhe leh vat ang a, ah a sawisiltu tur te chu chiang leh reng maw? Tuna sawmli panga pe let leh rawh se titu thenkhat te hi a chhiat huna au ring leh tur tur khan niin ka hria pawh ni se ka la ngaithla rei lo viau a thil awmzia hi chu tia han ngaihthlak mai pawh hian a chiang chho ta viau in ka hria pawh ni se ngaithla zel ang. An ni ina survey tur an nei a ngai dawn. Sawlaiah keinin a lo ti lo mai ru hei hmun dang atangin 45 hi kan ti 45 hi kan vawm pawp ang a kan ti dawn tih a kha ngai ta a ni. Sawmli panga hi CM pawn kan ti thei lawm AAES pawh kan ti thei ang a tender pawh kan ko thei ang a ti a chuan a vain sawmkua a ni dawn ta. Amaherawhchu kan duh ang level kan duh anga kawng tha kan nei lo ang tih ka hlau a ni. Chu chu in nangnin a in agitation a in sawi ber a chu 45 min pe let rawh u ti nia. I i maw kha kha ti lai kha ka lo pawt chat lawk mai cheng a, i tukin zinga khami kan kal khawm khanin ah ti laia pawl hrang hrang te nen khanin ah resolution kha kan lo siam a maw? Chumi pawh chu in lo la hriat loh takin kan lo sawi lang hrim hrim ang a, i Kan resolution siam chu ATL road siamna tur sum Vaibel chhia sawmkua point paruk pakua atanga an pawh pen Vaibel chhia sawmli pali point pariat pakua hi dah let ni se, hemi bakin a daih loh chin zawng siamna tur pawh hi written assurance awm rawh se tih kha a ni ta maw? Chu chu nia 44 leh pali lak let ringawt tak kha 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 kan buaina a ni ta. Keini chuan 44 bakah hian a dang hi sanction thar lo lo ila a hranin tiang tih kha ka lo ka lo nawrna a ni tih chu. A kawng tha ka duh sia, CRRI an awm kal anga an rawn survey anga kawng tha kan nei phah zawk dawn a nia. A nih loh chuan a hrana tunah kan tih leh a hrana pawh leh thil hi buaithlak thin a nia a hemi a file kal lah khan maw tuna mi ah hian ring law law ula CRRI hi ring law law ula tin 45 crore hi tunah hian an thawk ta sela thawh chhung a rei lutuk CRRI in survey an tih zawh en loh ah chuan a 45 leh dang han thawhna tura pawh kha hun langah la nghah ngai 44 a nih chu a chiah chiah chuan maw 44 point something ah kha kan I nghah leh chu ngai tho. Kei pawh in hre vek a, chulaiah a autu ka nia, a that ka duh a, a lang hian kan au lo a ni mai a, helama kan bei ngat ngat a kan lo um a. Chu chu a pawh pen anga a lang ang kha a pawh pen chu a nia, a tawngkamah chuan pawh pen chu a ni tho a. A ai tha zawk kan beisei avangin a ai tha zawk kan nawr a ni siamah pawh. A hetia I chu a pawh kan ti ta, a pawh ang pawh lo ni ta si la. Heti a ni rau rau chuan CRRI atangin a khatiang a tia kha kan tia kan lo nawr ve ngat ngat a ni keimahni lam atangin ai tam zawk hi min tihsak rawh u, ai tam zawk hi kan ti angai tih kha kan sawina a ni ta a. Thil siam pawn assurance a pe a, CRRI a rawn kal anga 45 ai pawn a tam pawh kan ring ngei a. Chumi pawh chuan kan rawn siam thei zawk a nia tih a dawt leh han a next leh min pe leh rawh u hei min pe leh lo rawh tih kha chu a tih theih loh chu a ni lo. Mahse a next leh tur kha a kha survey rawn tih that leh a an nin hmun dang an survey daih phei chuan PWD ho survey kan ring ang a a kawng tha zawk kan duh kha an nin khawl an nei ang kha an nei si lo CRRI khawl ang kha PWD hian an nei si lo a. Chu chu sawlaiah chuan an nin survey lo law sela kawng thai nei lo lawng kan ti ta keini chuan. Nia sir khati lai khan i sawi CM ina assurance khati ang verbal assurance a tih pawh kha marawh chu lunglei mipui te hi tilaiah mnf hun laiin in hria anga. Congress hun lai pawn verbal assurance chu a awm teh tak meuh mai a tih ziah mahse kut thlak a ni ngai lo a, chuvang chuanin verbal assurance ngawt hi chu kan ngam tawh bik lo a ni. Umm lunglei lampang te ti thei maw sati lampang kawng saw tuna rawn sawi kha dik chiah a, hun hmasa lamah te hmasa leh lamah te ngaihthah hi hlawh lutuk a, chuvang chuanin hetiang anga ah verbal assurance an tih maw tawngka a kan ti ang an ti ringawt an ring zo tawh lo hi kei chu a awm ka tih pui lutuk a nih chu hemi kawng zawng kher kher ah hi chuanin chhuati lampang kawng saw that hi a nei meuh lo a ni chuvang chuanin an demawm chuang hauh lo va marawh chu conversation ah hian thil chiang tak awm a chu kan ministers te kha chuanin mla te pawh nia nga kawng tha zawk an duh vang khan tin hetah 45 a nia marawh chu 45 chu tling chiah lo deuh a khami khan ti ta se kha khan a daih lo a bak leh ti leh dawn khanin gap kha awm dawn a ni chu khami ah khanin hna kha a rei dawn a tin chiang nel lo deuhin maw ning nel deuhin thil kha a kalh thei ang a tih te khan sawi a tuna conversation atang kha chuanin chumi ni chuanin ti hian Kei ka hmuh danah chuan lunglei lampang hi an demawm ka ti miah lo a nia, an tanawm lutuk ringawt an tan hmun hi a dik ka ti a, mahse sorkarin maw tunah pawhin hei Puma thlan ten a va phone a, chiang ke kawlin a va sawi a ni, ah in record tho tiraw record kha kan pawm ang, keimahni pawn kan lo duh ve nge tih khanin tikhan record rawh u loudspeaker pawn dah rawh u tiin huaisin takin a va sawi a, khitah an intiamna ang khi Lunglei lampang maw hemi ATL road chungchanga lungawi lo te hianin han ngaichang phawt ta sela. Tichuanin chuta heta a sorkar lampangina an intiamna anga thil a thleng lo nih chuan nasa takin lungawi lohna lantir ta sela a tha angem aw tih hi thui tak han ngaihtuah chuan a tha zawk angem tih hi ka rilru lo awm ta a ni. Chu chhan chu ka sawi tawh a, hetah material an nei tha lova PWD te an lo ti ta se tin 45 khan a daih dawn lova chuvang chuanin ningnial deuha hei an siam zawh hlim chuan a mam ve pur ang maw that pawh tha ve mai thei amaherawhchu rei daih tura kha quality kha pawimawh nih chu quality kawng quality an neih theihna tur atan khan sorkar hmalakna hi an nghah det hi chu a tha zawk engem aw chu ka lo ti a ni. A ziak pawn a tih theih vek alawm, a ziak pawn a tih theih a, a inthawn theih vek a. Kei phei chu helamah hian ka tan pawn a nuam lo a, nawr pawh kan innawr viau a nia, kha chu inhriat a ngai nia. A ngawi reng ang ten min min chhuah a, kan kan tawng chhuak duh lo a ni mai a. Kan kan bei nasa a, kawng pawi siam ngei pawh ka duh, kei pawh ka nakinah ka rawn kal leh dawn a, mahni Saiha leh Lawngtlai ka kal a, ih Lunglei pawh ka rawn kal leh ngai a, CM in hna min pe a, kal ngat ngat a ngai a. Chungah pawh chuan hna an tan dawnah te hna te pawh en ka duh a, chutiang chuan kan innawr a, eng pawh ni sela chu chu kan stand a ni a, tunah hian 45 44 point ah kha kan duh let te in tih chuan assurance a tih theih vek. Amaherawh chu CRRI khan an rawn survey thei dawn lo. Khalai kawng kha ATL road hian rawn survey thei dawn lo. Hmun dangah pawh pen a ngai. Nuai 20 kan pe tawh a, an survey na tur, an hna tur hi kan zawn a ngai hmun dangah. Tuna mi 44 point something ah hi chu estimate kan siam ruai anga awm sa pawh a awm a. Khatiangah khan a tih pawp pawp thei a. Mahse kawng tha kan nei ang em, a ai tha leh zual kha kan nei ang em tih kha ngaihtuah tel a ngai a. Chu chu ngaihtuahna min lo sen sak ula, hei Pu Hlan hi kan pe ve leng a, Pu Hlan hian be lawk teh aw. Pu Hlan a rawn tawng hma lawkin hei ribbon chep chat meuhin kawng siam kawng tha kan neih theihna tur kha an han hawng a nei a maw thil la thleng ngai lo niin ka hria tichuanin hei khawpui chhung lampang hetah Aizawl chhung lampangah hian han kal tel a hmanni deuhah social media khawi emaw hian ka hmu a ni politics group tih velah hian kawng an siam a maw sorkarin hi kan ti deuh vek mai a amaherawh chu a dik tho a an han siam a ni sawtah bawngkawn lampangah sawn a tha hauh lo tih chu kan hria a Bawngkawn junction khami traffic point zau deuh awmna lai ramhlun atang ka han phei a sati lai thlen phei na tur bawr vel leh hetah chaltlang atanga tlan thlakna phei chu mam deuh angin lang mahse. a bol ṭawk ṭawk mai a ni kan sawt ṭawk ṭawk mai a ni maw tin kan khawpui chhung kawng te mam tha deuh angin lang mahse tlan hi a nuam fahran miah lo a nia chutah chuanin ih tunah hianin kawngpui siam an tan leh mek tawh a maw an tan leh mek a ni hetiang tha sa siam a ngai mai te an lo ti leh thenkhatin a buaithlak thin khawp mai te erawh kawng an han siam lo va an sawisel an siam an sawisel leh bawk si a tin kawng tha sa an tia kha thenkhat hi chu bungbu syndrome bawk a kha rawn lang leh thin a nih chu bungbu ve laklawh tawh ah sorkar thil tih nih hrim hrim a sawisel tum ngawr ngawr men a meng ah an kalna reng reng ah pawh hawi kual a khawi hi nge camera hawl chi ang khawi hi nge tih mual phona chi ni ang tih ang a han che vel hi an awm niin a lang a maw ah chutah chuanin ih sawti lai kawng saw comment te pawh kan en diat diat a khami hei youtube a ni lo nia aw facebook ah nia ka hmuhna chu chutah chuan comment kan han en thla diat diat a e sawti lai kawng saw a tha hauh lo tlan a hrehawm lutuk kawng tha ni hauh lo an ti thla duat duat mai ni maw chuvang chuanin mipui te hi an ah bik lo va ah mi mi a nileng an ni bik lo va lirthei khalh lo pawh ni bik lo an khalh ve a chuvang chuanin kawngpui a that leh zualna tur atan hetah a chhiat hnu a siam ringawt kha a ni chuang lo a, a chhiat tak tak hma hetiang anga coating an lo ti a, an lo thawm tha hi a tha hi kan ti mai mai khawp a, chuvang chuanin eh hetiang leh zel kan lo sawisel hi chu bungbu syndrome kha chu ni deuhin ka hria a ni. Aw chu chu hei Pu Hlana a rawn tawng dawn a, kan hre chhuak lawk a, engpawh ni se enge a sawi in ngaithla leh teng aw. Hello. Oh, hello sir. Oh. I hre thei mai em? Oh, hre thei kha. Oh, hre thei a. Repeat, repeat a ngai lo e tiraw? Oh, ngai lo, ngai lo. Kan lunglei hi kan hmangaih tlang a. Oh. Tha deuh deuh a tih chhoh awm so va tha tawh ve. Ni e. Mahse kha sir. Kawng sia kawng. Oh. A ti laia zing karah khami vawiin nia kan eng lo te kan resolution ang kha chuanin kal theih se kan va duh ve. Kawng tha kan duh tlang a ni lo ami? A duh tlang vek. Ani a tui thu berah chuan. Um duh vek e duh vek e. Kawng tha deuh kan siam dawn nia. Ah. Ente hetah MLA pu Papuia kha nia maw? Aw aw aw. I a awm. Um pu Papuia rawn tawng ve leh a. Ah anmahni resolution ah kha chuan lunglei lampang resolution ah kha chuanin khami 45 ti mai teng aw 45 chu tling chiah lo a 45 44.8 something tih vel kha a ni ta a ni engpawh ni se round up ila 45 ti mai thei lo awlsam zawk nan khami kha lak let leh a khami hmanga kawng siam kha an duh ta a ni amaherawhchu sorkar zawk chuanin khami lo khanin C_R_I ina an rawn survey a khatia tih kha ah eng nge niang pawisa sanction te pawh tam tham zawk a ti a ah an ni khanin khawl te pawh an nei tha zawk a hmanrua te pawh an nei tha zawk a chutiang anga tha taka siam chu kan duh a ni an ti a amaherawhchu hetah a lunglei lampang zawk chuanin khami kha kan duh lo ve kan resolution ang khan kan duh e an ti bawk si a a buaithlak chho khawp mai maw hetah hian amaherawhchu ka sawi tak ang khan lunglei lampang hi ah in lo dem ngawt ang e kawng chhia nei kum hlun term hmasa atang tawh ngaihsak ni ngai lo an ni a chuvang chuanin hetia action an nei hi an dem awm chuang hauh lo a ni aw. Awmzia chu nihna Puma Thlante sawi ang khan i sawt lai kawng siamna tur atana kan sawi nuai sawmkua a vai khan i duhthusam ang a daih dawn lo a nuai ka tih crore sawmkua khan a daih dawn chuang lo va chu chu chunah hian a tulin tih chuan written assurance ang pawn I tuna mi hna thawhna tur kan neih zawh ve leh a chhunzawmna tur hi 44 something aia tam mah kha i min assure thei a ni kan CM hian. Chumi chu a cheng sangkhat vel bawr min pek thei laia a kan cheng zang a nawt kher kher kha tih ang deuh hlek a, khalai te a kha kan va tih kha chuan kan tan pawn kan duhthusam lo khan a tawp dawn zawk a ni. Chuvang chuanin i a kawng tha kha kan duh ber a ni si a. Chu chu hei hi a sual min per u written pawn in tih pawn kan sawi ang hian chet lak a ni ngei ang tih kha kan ziak mai ang a. Tichuan mla ho nen min min thahnem ngaihpuitute nen kan en ang a. An ti lo a nih ngat chuan Tun aia na pawn kan nawr ang. Mla kan. Umm khi khi a tirah khan tawi te ka ngaihthlak a ka ngaihdan chiah ania. Lunglei lampang hi han in break deuh zeuh se maw han in break deuh zeuh se la han in hnuk hniam leh deuh ta se tichuanin tuna kan sorkar te maw kha Pu Mathlan te khanin chiang fek fawkin a rawn sawi tawh a ni tha zawk sanction tam zawk khawl tha zawk nena company ten an lo siam theihna tur atan khanin ih tih kan tum a ni an ti a chumi na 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 chu hetah tuna entirna rawn sawi kha tha ka ti a cheng sang khat theih laia kan cheng zanga kha min pe kir ro tih deuh tham lai kha chu a tiang deuh khan a tha zawk awm theihna tur na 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 hetah tha lo zawk ti mai teng aw khami awm na tur atana theihtawp han chhuah lai kha chu ka lo ti deuh a chuvang chuan han in break deuh zeuh se han in hnuk hniam se han ngai chang se an ti lo a nih veih erawh chuan zpm bei chiam mai se la kan support viau ang maw chutiang chuanin han ti thei sela chu keipawh ka ngaihthlak khan kan analyse a eh side lehlam lehlam kan ngaihthlak tawn khanin chu chu a tha ta berin ka hria hetah lehlam in tha deuh an offer a lehlam in a ai tlem zawk an duh a lehlam in a ai tam zawk pek an tum a chutah chuan a ai tam zawk leh a ngel nghet zawk company ngel nghet zawk ten an rawn siam dawn e an tih zawk a kha chu a thlanawm zawk a nih chu maw hun te pawh lo duh rei deuh hlek mahse eh khatiang khanin han ngaichang sela chu tha viau ang le engpawh ni se ngaithla zel ang. Kan nih nang pawn chim lo mla kan nih nang pawn hmun dangah hun dangah chutiang khatiang a ni tawh thin a tia in hlauhthawnna kha kan hrethiam lutuk a ni. Keini pawh kan hlauthawng thin a mahse hei hi keini pawn kan vil veng a agitation luai luai ti lo hian kawng tha kan neih theih nan chuan i a sakalin tian ti ila kan vil veng a a hun awm tawk a rawn thlen a hmalakna awm lo nih chuan kan ni keini ho hian tun INA hian kan nawr ang. Chu chu kei pawn mla chhim mla kan nih nangin ka assure ngam cheu. Kha kha in rilru a lo nei ula. Pu Muanpuia hianin kan advisor CM hian a be lawk duh cheu aw. Hello, voice khan record vek tur aw? Aw, record e. Aw, chu tunah chuan awmzia ber. Kan ministers te leh kan mla ten confi rem rem khawp mai in record ti rawh an ti hmak hmak tawh mai a tin loudspeaker ro te pawh an ti a maw a khai ih assurance written assurance te pawh kha a ni a file eh kal dan phung tur anga a nih dawn chuan a kal ve kha chu tha a amaherawh chu ti hian social media a rawn viral a ah an tawngkam zawng zawng a rawn viral tawh a tan chhan tha lutuk lunglei lampang khan in nei aw chuvang chuanin engtin nge hma in lak zel dawn erawh chu ah kan la hre lova kei chuan maw hemi ka riak lai hi chuanin news te ka en kual chiah lo bawk nen engpawh ni sela umm kan en zo lo lawng a tichuan news ah te kan kal phei anga tiang lampang lunglei kawng ATL road chungchang news a awm em tih te pawh kan en kual anga a lo awm anih chuan kan react nghal anga awm lo anih chuan kan react lem lovang a. Chu written assurance in duh pawhin hei PWD Minister Pu Hlana'n a theih reng a ti a, nizanah pawh khan CM khan Pu Peka kha bia nia a biak loh tur kan lo bia te pawh a lo niang a, mahnia Pu Hlana'n hmuh tum khanin a tawng berah a tang sia, President ai mah mah khan a tawng berah a tang sia kan tia kan han be mai kha a nia maw? OB biakna chang kan lo hriat loh vang te pawh a niang a, kha kha chu kan tih palh a ngai ta liam ta se la, engpawh ni se tunah hianin a a la hma bak a la hma bak pawh pen nge inhriat bak kha i pek in pek nghal in duh nge? I chuti a nih chuan Central Road Research Institute chah chhuahna nuaih 20 senga kan chah chhuah ta khang ho ten a aia tha zawk nuaih 45 ai mah tam an recommend ngei dawnin kan hria a. Chumi a chu in duh zah in zawk zawk thlang fel ta ula tichuanin kan ti thei ve ve an ti a nih chu sorkar chuan amaherawhchu chu agitation te pawh kha In lo call off ve te kha kan ngen cheu ni. Kha nen in be ro. Aw, dawt a. Khan a chiang, a chiang in ka hria. Aw, aw. I kawngtha kan duh a, tunah hian assurance 44 crore a kha i min pe nghal ro in tih chuan kan pe thei chu a, mahse CRRI kha kan chah chhuak thei dawn lo, hmun dangah kan pawh pen a ngai ang a. Kha chu duh in, duhthlan in nei a ngai. Kha chu nangmahni mawhah pawh kan ngai tawh a, duhthlang ula in duhthlan angin kan ti ang a. Umm tihian ka la ngaithla chhuak bik lo va, pawh ni se reaction a ni lo ning lo ula tiangah hian ka inthlahrung vak peih tawh lo a kei chu. Tam takin i tawng hnem te pawhin lo ti leh mai thei a, amaherawhchu ah reaction channel in ania aw lo hre mai ula chu chu tichuanin ah Lungleiin a an ngai changa sorkar hmalakna an ngai changa tha zawk company ngelnghet zawk an ngai chang anih chuan a tha a sorkarin an sawi ang an ti lo anih chuan na takin dem se na takin nawrhna lantir se theih ang angin eh keini a reactor ang te pawh maw khatiang khanin kan lo react leng a tikhan kan ti ang a tichuanin tuna an thil phut anga thil an duh zawk a maw khami 44.8 vel ah lak let a ih P_W_D nena khatiang anga tih a kawng a lo tlo ta lo leh Enge aniang ar hnu rei lo te eng emaw neuh neuh a awm a, sorkar an dem leh si anih chuan kei ka mimal ngaihdanah chuan lunglei lampang maw lunglei lampang ti mai la hei NGO hrang hrang te pawn awm a tuna an biak ber hi MZP lampang a nia an ni hi an dem awm tawh zawkin ka ring an ni hianin sorkar dem dawn pawh ni se mipui hian an support lo ang mipui kan ti tawp ang e. Maw? Thil awmzia chu chiang chho viau a hemi conversation ah hian chutah chuanin ah kan duh zawk e a min pe let deuh a an ti a kawng kha eng emaw palh a ih sawi neuh a awm anih chuan sorkar thiam loh ni tawh lovin anmahni thiam loh a ni ve thung dawn a ni chuti lai inkar inhrui pawhna nasa tak chu awmin ka hria maw chutlai velah chuan. Chu hlana bulah khan kan tiang a, i pawisa heti zat 44 crore hi min pe nghal ula assurance min pe ru in tih chuan kan pe ang chiu anga CRR a erawh hmun dangah kan kal tir a ngai ta, hmun dangah an kal anga hmun dang an survey a ngai, pawisa kan pe vek tawh. Aerial road atan survey tur atana kan koh chhuan nia. An inkhawl tha zawk an nei a, a ai tha zawk pawn kawng min siampui thei kan beisei a. Kha erawh chu i kan divert a ngai ve tawh thung dawn. Khami ah kha chu nangmahni mawm ni ve tawh dawn tih kha hriatpui a ngai ni chu. Ani chuan sir inla lo keimahni pawh kan lo inrawn khawm anga maw? Aw. Aw chuanin keimah zawkin ami ka lo call let leh mai cheu anga chuanin kan inhrilh mai dawn em ni nia? Aw aw ete hun rei kan nghak thei lo kei kei pawh meeting tur ka nia vawiinah cabinet meeting te kan nei a maw? Chungah chuan thil ngaihtuah ngai ngaihtuah lawk ngai te a awm a rawn min rawn tih rawn sak thei chuan lawmawm ngawt ang. Aw awle awle ka la ang dawn e. Aw awle. Awle. Pu Mathlantea mi biang biak a thiam hle mai a, ah a nihna bak kha a sawi chuang hauh lo a, a nihna kha a sawi mai a tikhanin an ti a. Engpawh ni se ah tikhan ATL road chungchangah chuan thil chu a rawn lang chiang viauin ka hria maw? Engpawh ni se tihian kan sawi nawn leh hrim hrim ang a, an inbiakna ah khan pakhat chuanin a ai tha zawk in duh chuan chutiang khatiang a tia pakhatin ah a sawmli panga kha min pek let theih chuan an ti bawk a maw engpawh ni se hemi chungchang hi news a awm em tih hi kan en anga ka ti a engpawh ni se hei news chu a lo awm ngei a hei hi inchhiar chhin tiang aw kawng dan chhunzawm dawn tih a nia hei. Banner ah pawh ATL road siamna tur sum pawh pen duh loh lantirna road block an tih a ni. A kawng lang chin ah pawh hi ah duhthu chu sam lo khawp mai hei maw pawh ni se chhiar chhin teh ang. MZP headquarters Lunglei chuan Aizawl Thenzawl Lunglei ATL road siamna tur sum pawh pen ni a hria. In tukin ni 28 thlali kum sang ni 25 atanga Pukpui daia ATL kawng an dan chu naktukah pawh an dan chhunzawm dawn a, Pukpui bakah Hrangchal kawnah dan tel an tum tih ni. Umm, thuziak hi chhiar har deuh hlek thin a. Lunglei MZP te hi vawiinah tuna sum awmsa ATL siamna atana dah let emaw Central Road Research Institute, CRRI, te ruaia hmalakna thar neiah te duhthlang tura tih an ni. Umm, tuna an inbiakna ah khan a chiang mai tiraw. Lunglei MZP chuan an resolution angin Tuna sum awm pawh pe ni an hriat dah let bakah chumi in a daih lohna pawh ruahman belh tura written assurance pek an phut a ni. Hetih lai hian nizana Lunglei North bialtu mla V Malsawmtluanga leh Lunglei South bialtu mla Lalramliana Papuia nen an inkawmna Chief Minister Bulalduhawma chuan cheng vaibel chhe sawmkua ngawr ngawrah ngaihtuahna sen tur a nih loh thu sawiin Mausen Tukang hmun South chu CRRI ten an zir chianna estimate an siam hnuah a tu lang zat zat dah an inhuam thu a sawi. Chief Minister chuan Pukpui to Mausen siam nan cheng vaibel chhe 45 an dah phawt tih sawiin he kawng sei zawng ngaihtuahin a tam mah mah niin a lang a, tha taka siam kan duh avangin pawisa dah tam a ni. Mausen to Kanghmun South inkar chu CRRI ten an zir chian hnuah estimate an theh lut dawn a, cheng vaibel chhe za leh a aia tam thleng ruahman a tul thei. A tul zat zat dah belh kan inhuam tiin CRRI te chu kar leh lamah an rawn thlen beisei a nih thu a sawi ti a ni. Engpawh ni se, kei chu hemi ah hianin ka hmuh dan dik takah chuanin sorkarin tikhanin an confi em em a ti mai teng aw, in record tir aw, loud speaker ah dah ro aw te pawn tia assurance a ni emaw assurance lo a ni emaw kha kha chu engah pawh chu ni se dan ang chuanin assurance te pawh chu lo inpel se pawhin a awm chuang lo mahse phone telephonic conversation maw an inbiakna tih hian kan hre vek tawh mipui zawng zawngin kan hre vek a ni. Chumi tawh hnua ah eng nge niang lunglei lampangina sorkar in ti se sorkar ruahmanna ang hian kal ila an ti a sorkar an fail a nih chuan nasa takin lungawi lohna tun ang tho hian lan tir sela support tu pawn ngaiin ka ring a amaherawhchu tunah hi chuanin ngaihtuahna ti phir tur tingin khami kha kan duh en tih tang tang a beisei anga thil a thleng leh lo pal a nih chuan sorkar an dem thei lo vang a. Maw? Nakinah sorkar sorkar rawn ti leng a, khami kha lo ti pawh ni se. Umm, tuman an support lutuk tawh in ka ring lo a ni he thilah kher kher hi chuan engpawh ni se, he thil hi chu thil serious tak a nia, ka sawi tak ang khan lunglei lampang hi in lo dem ngawt ange, dem awm a ni chuang hauh lo a nia, an thil tihah hianin a awm ve lutuk ringawt tawh he thilah chuan amaherawhchu tuna offer an hmuh thar leh tak leh khami conversation han ngaihthlak ah kha chuan Hanin hnuk hniam leh deuh hlek thei sela chu tih kha rilruah chuan a awm a, in hnuk hniam lova an tih tlang a, nakin a neuh neuh a awm chuanin support tu an nei lo ang tih hi a hlauh mang reng viauin ka hria. Kha kha tun tuma kan video react theih te chu ni mai ta sela, video tharah ka inhmu leh theuh dawn nia.